Hei zaina hianin arsa kan siama arsa in siam re rengin in tel tur chu ama sebera arsa in chan patanga chuanin anu arsa thawi tel lenga dikhana thate ati te ru te kan tel veka chuanin kan chhum ma hianin kan sil pata chuan tui kan tel tihan tela chumi zuwa kan gas hian hei kan tan hi mo hi hian oh hi kan oh han oh kan tal al tani chumi zuwa chuanin kan tal al nuwa chuan hei lo sau ta bua maya eng don lavin ta zak lo khop mai a sau ngam hi ga ju kadem mo chuanin purun sen purun var tomato in tel lenga chuan dikhani an tam te lenga chuan hei mi khali don he dikhana sau don bai phot